July ni som kumsang khazakwa sumkwa panhi niya New Jersey Turnpike ka chuan sanitation worker te chuan nidangang thovin bolhlo boma bolhlo te chu an la khoma na thok tu pakhatin bolhlo ip khai chwa mai an tum chu alo ri zek mai chui ba chuan mai pum vel aumani ringin enchian tum chuan bolhlo ip chu an keu honga athil muwang chuan aumna hmuna chang chuan a per deuh dor maya akat deuh nuk bokani a thian ten hena chuan bolhlo ipa chuan mihring lubung a om thu a soi tamaya police lam an shatir ta ngalani police te an thlen hnuwa chuan bolhlo ip danga mihring taksa peng dang lo om chun mu chhuak le ta a bob pani ban pani kut pani ba ka taksa dang ti chu bolhlo ip shan chewa an lo oma aban rek bulbora chuan phuarna hnu maniom tak hi aduk deuh kul boka bolhlo ip pakhata chuan latex gloves mu ania hei baka hian bualin puan zar le ara an mutel bokani no chui tu de chuan he poi khoina hi mimal inemo hotel vela thleng nge anin renga mithi wale chu plastic bag pakhata alo om hlau mai a ID le ama sia theina tur thil poi mo po an mutel bok victim hi kumsom nga paroko upa Thomas Mulcahy Massachusetts Information Company pakhata executive na chelai mekania sumdona thela New York a hun reilo te chung zin tura kalani anupui nen kumsum thum pathum lai in nei ve toin fa pali an nei towa afatlum berpo kumsom pariat upa ani ve to arwang endik ani nuwa Mulcahy chu vi hlum ani ti shiadania arwang te chu bungshang shanga chandar ani main miswal chuan arwang baka arwang ada na ip chu asil faya ruanga silfai dana tol thattu hian finfiana thei tur ti bawatuma hurswana lam kai hnoi ani rinna mithiam de chuan an nei bokani police ten Mulcahy nu puian kom chuan ani chuan apasal Thomas chuan mani mi patpui sexman pui chungjang chu hun eng medical ta chang khan zirchianna ane thu asoi tamaya apum pui le pui lawero asoi lang lovani Mulcahy credit card activity chang chuan a card a man nun berna chu ATM ani yin arwang char ani ma zan ni malam zandar som pakhat le mini som panga ani ti an she theita a America Street 49th Avenue wa ATM changin dollar zani ala chhuaka apia lok a thlenna hotela chuan a let le empty shiat ani lovani amai ro chu Amazon hian Manhattan a gay barantia chuan akal ngei ti finfiania mita mutu chuan Mulcahy chu mingau pakhat sambuang lampang nen zuin pa a anin biak thu soya zuai in ngei ti chu ti chang torin toxicology te chuan Mulcahy thisena chuan danin a phalchin ayatam zuan muwa Mulcahy le sambuang pa chuan baran chwa san dunem ti ero tu man an shelavani mita mutuin sambuang pa a modan chu alem ziani yin chanchin bumi te hena pek chwa ania ma se tu man chu lem ziaka mi pa chu an shat ngai mi ani thuan soilova arwanga khan kutkor tomna kor alo hlau maya nu chui tu te chuan chu kutkor chu Staten Island New York a damdoi zurna dor pakhat CVS drugstore changa leani tin she theita a ma se Staten Island a chuan mitam takan cheng bok nen tuinge kutkor leiti chu olsam taka zon chwa chirwala ni lovani Mulcahy ruang char ani changa kumkhat nuwa chuan Manchester khopui bialami New Jersey a chuan Mulcahy case nena inang tak mai case tang an nei le ta a ruang chu Mulcahy taksabung shang chandar aniang chein chandar ania bolhlo ip shanga thun an ni boka chu ruang ko zetha chu police te chuan miswal DNA records an koltenen chuan an han en milta a dan lo bo cheto Anthony Morero ani ti an she theita ni a record cha chang chuan Morero chu mongko hor kan ti gay inzwar china niya Mulcahy case ang chia khan
aruang le ataksa dan ite chu silfai ania chumi nuwa kong sira bol hlo bom liana apayani he baka hian aban rekle akere ka te chuan shuye phorna thaniom tak a mu thei buka tol thatu hi malkei thatu tho kha ani rin nan neya mishing tak sabung sang zaila mathiam nei mo shat na nei ve tak mai medical filta na nei anin jinga achan po an lu tan don reng rengin an ngonga an ru chuk twa atan tlang mai lovin apot kaute teya chumi nuwa an zom na ru naulaya chat chuan atan chin wang ania hei hi malkei le marero ruang an endikna changin an she theani marero tak sabung sang da na bakhata ipa chuan president's choice ti hin zaka hei phi shopping bag ni hin hetiang anga customer te thil lei pe chhuak thin hi mun kwa cha omin pakhat chu Staten Island a oma malkai kheisa latest glove zurna CVS drugstore nen po ain hlat lo hle ni nu chui tu te chuan he twal thatu hi Staten Island a khosani lo chuan henglai borvela hian thathokin akal china nin ringa super glue fuming ti hmang chuan mithiam te chuan ruang da na beka chang chuan kutze thla pahni le bek nung lama chuan kutsung pui thla an mu thei ta hlau maya heng kutze thla te hi rampum huwa pa dan bo chhia te fingerprint an da chatna database a chuan an han upload ta a ma se kutze thla milpui reng reng om lo hu chui tu te chuan hu chui dan tur an hai cham ta hleya ani nga na ber kutze thla la chu amil pui ombok silova aruk tak chuan an beidong chan to hleya visual chuan pui dang a khoi le mayang ti chu an lau hle ani thlani nuwa chuan an hlawa ngein ruang dang chhar ani le ta New York khopon mel som pani vel la chuan bolhlo boma mishing ruang chandar mu ania phadro lovin he ruang po hi malkai le marero thatu thil ti nge ani mishing bob aban le aluba ka ataksa a chandan te ipa ada chandan ti chu case masa ang thau khania ruang po bol file ni hin adana ipo sil file thlapane bokani ruang chu kumsum nga paruko upa Mike Sekara ania Greenwich khwa a 5 Oaks bara unlight le kho lampang boipui tu ani he bar hi piano bar ni hin meichia ain geikal an tamjok ma china gei bar tia shiat ani zuibok Mike tha ani zana bara na thok chu Lisa Hall ni in Lisa chuan Mike chutna ke anga chuan mingau mi pa pakhat alo chuwa Mike nen chuan anin be bora Mike chu an customer hlun ani lain mingau pa lo chu ve chu a shiat ngai ani lo thu soya Mike chuan Lisa nena chuan akyang lo chu ve chu Saint Vincent a nurse pakhat ani thu te soya a shifa zo a hodom poin Mike le chu pa chu an la inkom ni na soya Mike chu a mel shiat ngai lo hun man puya zui ho cha chi ani lo thole chu pa nen chuan anin shisa ani rin thu te chu pa ming Mike an a shil chu alo shiat chen to lo thole ming tlang lon tak jonemo mark ti vel ni in a sia a ming she to lo ma se a melero ala she hle ni in a soi bukani Lisa in Michael Bola lo chupa mela mu dana soi chu alemzia ani vele ta a ma se New York khopui mi pui tam tak omna muna lemze ang mel pu zon chu Lisa poin a har sadon ti chu a chiang hle ti in a soya to chui tu te po lemzia ka in nga top lovin Lisa na soi Saint Vincent dam doin lam chu an pan ta a chuta chuan mel nurse kumsum thum paria te upa Mark Slayton a thok ti chu an she theya hepa hi lemzia ka mi panen chuan ani nang hleya Staten Island a khosa aloni ve che bok chuta CVS drugstore le garbage bag president's choice zurna dorbula ani nge mase Mark Slayton a kuzetha chuan bulhlo ipa kuzetha te chu amil ta thlat lo maya nu chui tu te chuan a mor an bok theito donemo anti lain awula chang bokin case chu chuile angai tur chuan ati hnual ve roi mai an han soi hau nak chuan detective pakhat chuan an mizon pa hian
a thona mun hi a victim te hena a phua chop thin ani arin thua soya detective khiom chuan a fa te ngei chu an hu chuina chuan teltir vein miswal lem an zia chu Staten Island a damdoin shanga thedar turin atia mase tuman lemzia mi chu shia anom lo zoin hu chuina poin dailam apan le ta tiala tol thatu chuan zon me ka nei ti an siang main apoi khoina chu atop mak maya nu chui tu ten miswal man lo ma se an nu chuina chuan tol thatu chu ati tim ve ni ngei turani ruangdang char a umle te lovani kumriat avele meu chuan khovel changka nei na kentel thiamna manga khol chata kan siam chwa vacuum metal deposition VMP manga fingerprint an na chu Toronto wa man thein aum ti chuan nu chui tu te beng alo thleng ve ta VMP khol hian tui hu tlang theilo entirnan plastic dar thalang le adang te a fingerprint kai te kumtam tak liam ta mi te chu alo muzung theya nu chui tu te chuan kumriat liam ta a ruang tom na plastic bag te chu Toronto wa Canadian lepa chuan an thon ta ni khol chuan mulkei ruang tom na ipachang chuan fingerprint som paruk pa ka marero ruang tom na ipachang chuan fingerprint pathum lai a hota a chung fingerprint te chu dan bo cheto te fingerprint tan da na National Fingerprint Database a chuan an han da lu ta a ma se amil pui a umle ta tat lo mai detective kim chuan state songin dan bo chia an man te fingerprint chu National Fingerprint Database a chuan an da lut lo ti siain state shanga fingerprint thalak te chu a thon chuak ta a state pakhat main state a latent print examiner Kimberly Stevens chuan main state database a chuan fingerprint a upload chuan amil pui alo ta hlau mai chu ku zetha nei tu chu Richard Rogers niin University of Maine changa Languages Department changa graduate kumsang khazakwa somsari pathoma 12 tha wanga man tok to ania a college roommate chu tubo manga a chutlum nuwa arwang chu chelret pona tomin kong sira a nu chiani chaila nei chuan Richard chuan a roommate chuan alaka mipat na abe saya wangin abe thut maya ama invenan athata mai niin korda chuan asoya mani inven na anga asoya wangin thiam chantir niin thu boy siam sak ani talovani hemi nu hian nun pa ngain anun manglein nursing degree a hlo chhuan nuwa New York a pema mulkei Marerole Mike te tha ani level khan Mount Sinai Medical Center New York a surgical assistant na thoka surgical assistant hi inzaina pindana damlo zai tu doctor puibom tu berania inzai te nau te phei chu anti ve thei veka damlo nunna anchelna khol endik tu berpo anni kumsang nia he damdoin ICU wa a duty lai chu police ten mulkei Marerole Mike thaturin hel thuwa chuan manin kutkol anbun tir ta ni ama hi gei niin a tho pui te chuan twal tha thu boy a or chu makan te hleya apon lamlan dana mi fel le chawom taka alo lan chin wang ani nge yang nu chui tu te chuan mi pathum te tha ani lai chu duty anei lo chum ani zel ti ten cha chwaka mai ka kalna bara bartender Lisa Hall chu thalak paruk zinga mai ka bula chu chu aum chuan kok turin an han tia Lisa chuan Richard Rogers chu a kok te chat mai hepa hi Staten Island a chengin CVS drugstore le shopping bag an pek chhuana dor hnaya cheng ania a in da pani chuan movie lar tak Swiss Charlotte videotape mu chhuania Bible lutan chum inziana lai a chin chia big de baka na chok na chak tak mai rohypnol date rape jack anti bok chu an mu chhuaka he damdoi hi miswal ten ol sam taka mi pong swalna tan le an bitum turte ni khoshelawa siam nanan mang chena ruang charte autopsy nei ani khan he damdoi hi an taksa chuan mu tel ani lawani prosecutor te chuan Roger hian abitum turte chu gay bara athlang chop thin niin an ngaya mipa zuin nem deuh to neya sia te chu bitumin
day drip jack apek nuwa chuan olsam takin chung mi te chu apartment na ashwai lu chin ani lo puin damdoi be kher lovin apartment akal turin athlem tu china anin rin lo hlana bein avi hlum nuwa an ruang te chu chandarin chui har satnan New Jersey lama ruang te chu kalpuin a the thang ta chen niin an nga ya ni engang puin film khurma se swal chu a thoplen thei tak tak lo tin nu chui tu te chuan an soya an pon du meu lo wangin atwal tha chan sha thei ani lova nu chui tu te le mithiam le chuan hur swal na in a shin chu ani nge in an nga ya November kumsang nia chuan Rogers a thubai chu court a ngai tuan yin forensic evidence an nei chatna ber ruang pani chang chuan mi pani tha thubai ortir ania mai ka ruang atang chuan a fingerprint engma mu ve ani lo wangin mi pani tha thubai chau siam sak ani ta a dam chuang voi ni le kum som ruk panga lungin tang tura achung thu relani ta ni